Project Hmelma release na huna local zongzong te in Zavain si bai ka buk chewa vanlal shwai kania MSD RB Social Welfare Department at thokme kania Social Welfare Department hian demand reduction kanti ruihhlo ti to te siam chatle enkol na konga le ruihhlo la ti lo te ven himzel na konga hian ma kan la ani ngolveina hi voile khata thil lo theng phutani lowa ti chin zel na ti nun zel na atanga lo thengania chuwang chuan ngolveina atanga in thiar filim theina thaber chu ti chin nya lo kha ani ruihhlo huang chunga mitam takin ruihhlo ni po a kan ngai lo zuk le huam kan han ti mai te vaihlo le vaihlo kai hnoi kan han ti chi hi mithiam te chuanin gateway drugs ti tenan soi thina ruihhlo lu ka te poti la aswal om lowe heng la ka hian kan filim kan film khurangai le ma mizo te chu zuk le huam ti du chin nam te kan lo ni a ama ero chu heng zuk le huam kan han ti vaihlo le vaihlo kai hnoi hian ruihhlo sang zok a mi a shwai lu theya wangin le ngolveina a then thei thawa wangin chumilaka kanin thiar filim chu pawimawh ema heng hian nunna na satakin alabokani nangma a theina om shang shang kha mangchhuak turin rui thei thil imamo alawa fingla khwaila ruihhlo kalsanang che CTV Studios Production Project Hmelma movie release na local zongzong te Foundation for Drug Free Mizoram chuan sibai kanbu katseu Foundation for Drug Free Mizoram hi kumsang hi sawm pakua khandin ani a he polina tumber chu Mizorama tleirol le no pangte ruihhlo lakan filim theina na kai shwai na tho ani kumruk chung hian munza som hi panga a kan fe chuaka tleirol mi sing ni sanga zani som pariate ruihhlo laka filim turin an lo in tiam to ani intiam na card in lo dong ve chawin karinga he intiam na card a hian rilru le thinlung takin ruihhlo laka filim tura lo in tiam turin kan som cheu ani kumin hi kumsom hi pak khat liam ta chunga Mizorama ruihhlo wanga kan thi number chum alo thleng ta a he thil hi avan duai thlak tak zet ani hen project Hmelma film kaltlang hian ruihhlo ti lo tura lo in tiam thar tur le ruihhlo ti an lo ompo a simpha na lo hmang turin he film hi du sakna kan hlane tin he pola hian cheng zanga pe a life member ron in ziak lu tur le cheng sang khat pe a patron ron ni turin ruihhlo ron do ve turin kan som cheu ani